China economy a lian tual. COVID-19 ripuin COVID han nuai tak chuan COVID economy chuat lan hiam tharok rok maya atur na lo ber pol tura ngai India phe chu atur na ber pol kan ni dona ang takhop mai kumin first quarter April atanga June thachung phe chuan kan economy chu za somni pathum point pakwa zetin atlan hiam nia soyani ram dang de po eng ol chun ne biklo chu ti lai chuan ripui lo in ir chu na ber China economy ero sai pui kal lai ang main akal muwa zel tamai si thilom dan tlang pui a hrechiang te soidan hi I han soi chong ve le teang kumin January atanga March la sovel kha chuan China economy kha a han thun op ve le don ni kha na langa ma se sarkar thil ti thei op be na hnuaya om nge rin phak ba karangin shupui kha an han thunun chho thei tamai kha nia anhuwa khovel mun danga han kan kai tak hnu kha chuan an lo fil him deuh et to ani kha khovel mun dang economy lockdown awanga an chol tak thuap kha an tan chuan hun rang ka chak alo ni chhota reng mai khatia khovel sum don na han chol tak thuapa chuan sum lak luna lo har sa a mamo ngoi bak mi ten an lo lei thei talova khovel mamo ber chu hospital lam thil mamo face mask PPE ventilators le adangte an lo ni ta bera China churin roll ber an ni lo thei talo abaka chuan pon chhuwa thei ni ta heklo in chung lama mo ba ka TV computers le electronics lam thilte an lo ni ta bera chung thilte chu China siam an lo ni deuh vek tamai si a siam tu dangram te la chu lockdown in an khar khip thuap ta bok nen hetiang ani wang hian China thil siam mamo na lo sang chho zual na sata hle maya an factory de chuan thil an siam chuakin an export tam pha ta zok da isunia tun July tha phei kha chuan nikum Christmas dona an export record lo siam to chu an phat huak ni in an soi global economy ya an export percentage din mun po asang chhota ok mai zo ani khovel ram chang kang USA le Europe ram thil siam chuaro pui tak Boeing thlo thena siam te Airbus company thil siam chuade chu hral na om lovin an ding thing thuap hloma lo ronga zong ta hral tla ang main sakisa ai chuan mi ten lo in chu ta hum zok ta tlat mai developing countries thil ti chu zinga hral tla ber petroleum te point leitu mu zo mang lo ni kha USA le hundang mi te lom zong ber True analog company in China raman siam stereo speaker te chu throna sat pol an lo ni ta hiala an ni baka China company sang te chuan export demand san wangin thok tu in lak bel na sa zok le ani anti China hi electronics parts siam tu lian ber an lo ni boxia an te lo chuan ramdang ten seram buan thul hei thei lo ni ber mai True analog company nei tu Philip Richardson chuan China hi na thok tu tha le rin tlak tam na ber an ni tina soi nge a company hi USA company ni ma se chuasana tum hmel lo khop mai heti khopa China economy a chak chhona hian President Trump thil tum ati sukuk na sa hle mai country tengin USA le China in sum don ton na in buk tok lo siam that tumin Trump hian China thil siam USA thon lo te tang tax za somni panga zel lak alo ti to kha nia angai dan chuan tariff za somni panga lak chuan China thil siam ho man ati sanganga USA thil siam tu te tan tran lak ol som ve thungang tiania ma se chung tariff te chu USA raman non thlen tira alhom puya lak ani wangin thil man ati sang tuk talem lo ni chu ba ka China thil siam an king turin lockdown alo ni bok nen USA manufacturing farms te an chemhan lo reng boka chu wang chuan mi ten China thil siam le an thul pha chuang ta si lo ani chu ba ka China chuan khovel mun dang atangin thil siam na tur man ruwa raw materials tom zo kin an leya an siam sa chu tom zo kin USA le mun danga an sal le thei mai boka hei ba ka hian tun lai hian China poisa remin bil hut na khi an hiam em a heti nga ni chuan lam dang ten China thil siam man tom zo kin an le thei don ti na nia jun tha tang ngot po khan remin bil hut na chu euro laka za paruk vel zetin atlan hiam to kan India poisa ro hlu tuala tuna pe chuan dollar kha za som sori pali vel ani ta Trump na hruai ni takmo heti ngam poisa hlut na tlan hiam hi mi then khat chuan sarkarin bank ten thunun na hnuaya an ti lui ni hialin an hria ma sen ni chuan an phathung ani January thla khan China le USA chuan sum don na thila in rem na siamin China chuan na sataka USA thil siam le thin chu ti pun arem tia ma se leipun tak om ta chuang hlei lova China in a thil siam chuaman an ti hniam box sia wangin
an sum don na chu ram dang ang lo takin a thang ta uak zok ta ni tun hai phei ka chuan China export percentage chu apung na sata hle mai sang hi som pariat khan khovel sum don na China chan vo share chu za som pani point pariat ania sang hi som pakwa khan za som pathum point pakhata akai chowa kumina chon za som ni vela akai chota dor mai zunia COVID-19 chuan tan chon mal som na ni ringot mai ma se hedin mun hi rei o tur thil ni chona lang lova temporary taka ramdang factory te khar thu pa wanga thil om mani na thui tak a omang January tanga March thavel mundanga shipui dar ma kha chuan an export po za som pakhat lai na tan hiam veni ma se China economy hi achak ve shim ni na langa shipui po hi an re ta se an chelu tuk chong in rin omlo China economy chak na nar pakhat chu an financial system khi ani bok bank te khi sarkar control an ni wangin sarkarin tula ti chuan manufacturing farms te chu loan te po olsam takin ape zung thin chu COVID-19 in an economy a han ti niam hnuwa olsam takan din chhole theina po ani soita kang khan an poisa hlutna ta niam ma se export a that chho ema wangin an project apa ngaina kalpui thei renga kumsom kalta chungot po khan bullet train network po za sari lian siam the ani tunlai po hian India tang an thil le chu tun ma ain alen ni chungin apung nia infrastructure thatak an nei khi an economy choi sang tu ni reng ani heng ba ka hian na thok tu du tok omte an nam zia ni khata da kar tam tak na tho te trade union ho in ruling thelo te le pollution ven na a environmental law khau tak an nei lo te khi an than chak pha bok hetiang hi an nia wangin luklo ri man nama covid chipui hian ramdang te kai harin China hen chan lu duka om that lo na hre chho tan ma se company tam tak hi chuan China chua san chu an hre tho mai tam tak chu hanin na chuak ma se China han king patur chuan kumsom ni som thum vel lai adu hial an ringani like a bird on a tree I'm just sitting here China han king tak tur chuan khovel ram tam tak ten ngai dan an thak angai hial don nia ngai ani China tanga ram dang company ten in sun chua du na an nei tlana poimuang USA le Japan lam chuan an company tam zok suan chuan tum thuan sei to a trama phei chon an company China chua san tur te chu tax te po engmo chen ol tiran ni tur thuwa soi ba ka chua san du lo te chu an thil siam chua te US sarkarin alei sakalo mai thei tur thu a soi bokani engpo ni se November thain than lo om tura a chakle chaklo zir te pon yang chu trama hi chaklo ma se US China policy hi chu adang lu tuklo mai thei Europe ram ho si nga chuan friends hi chua san du tu pakhat ani ve boka abik takin dam doi siam na lama tulan ti zual anni ho ba ka ram then khat le company then khat point China chua san than ti tho chu an soi ve boka ma se shipui leng ka ra hian engma hmalak thei ni chuang lo ma se multinational company tam tak chuan China an sum invest te po an tin hiam na salhoma chutila chong khovel puma in no kirna thlen mega wangin thil khal chua har sa a mundanga hmalak thei ni ma chuan China an sum don alain bun zel mai lo chu ti thei dang om lo tunang huna mundanga na tharlak ai chuan in khari mai po than ti zo gani hetia ngai mai ai hian thil ti har sa a China chua san hi politics ma khuwa chungchang lawa chuan a aya mun tha hi wang takani sum dona pui tham kalpui tur chuan infrastructure tha le dan tha ne ngai bok sia boi thak tak chu ni China la hian an thlir thui thiam ve em mai sia puisa in engkim a si thlu an tiangin ram tam tak chuan China huwa thu soi hi an hre em bok si hetilam konga chuan an chana thari ni ber ome ola ka video te enam ro thil sak thin tu te zong chunga lom thu ka soya tin ka video hi mi ro like kem ro share sak turin ka ngen che a chuan ka channel hi ro subscribe ve lo ni chuan a hoi subscribe button khum me sak ve don nia chumi zo a share chi a notification bell khai met le ke wanga chuan ka video thara piang te mai lovin i lo en thin don nia ka lo me